Pathian thui lo ngaithla ang. Hun lawmawmah ka ngaithla che a, chhandamna niah ka tanpui che, a ti si a. Ngai teh u, tun hi hun lawmawm chu ni a, ngai teh u, tun hi chhandamna ni chu a ni. Tin, Korinthon nih vek bungli chang riatah khan a lehlam mai kha a ni a, Pathian thu lo ngaihthlak chhunzawm leh langin lehlam lehlama nek sawrin kan awm a, nimahsela kan thaw a pik si lo. Mang angin kan awm a, nimahsela kan bei a dawng si lo. A thu thianghlim kan chhiar Lalpan kan tan malsawm rawh se. Amen. Engvang nge thil tha te rawngbawlna te hi vawiinah kan tih mai loh? Ngatinge nimin khan kan lo tih mai tawh loh? A nih leh engvangin nge kan tih loh? Zaninah hian an ngaihtuah vang vang ta ila, hring nun hrim hrim Pathian thu a ni emaw, hemi hring thu a ni emaw, nakinah, naktukah ka la ti ang tih hi mak deuh chuan min lo ti chhe lutuk a nih chu. Chu chu kan pi leh pute khan an hria ni mai thei a, vawiina tih tur naktuk a tiah khek suh tih kha min lo zirtir thin nih chu maw? Vawiina tih tur naktuk a tiah khek suh, khek in awm ve thin em aw? Mut chhuah tawh lamah te a naktuk ah ka ti mai ang tiang chi te emaw exam dawnah ka zir mai ang han ting deuh kan awm ve em aw tih te ka rilruah a awm a, chu chu ringtu leh hemi kan nun hrim hrimah hian nakin Maw nakin hian min lo ti chak thei khawp mai a nih chu. He tawngkam hi mak deuh chu kan hmasawnna tur nakinah tih te naktukah kan tih ang chi reng reng hian kan hmasawnna tur hi a dal a. Chu tawngkam chuan keimahniah hian muang changin min hneh a, a tawpah chuan nakin tih tawngkam hian ka ti thei lovang, ka tling ve lovang tih hi min hnuk lut tu ah tang ta tlat mai ni chu. Engatia kan ti chuan nakinah, naktukah a a la hma kan tih hian tah hian kan thluak ah hian a delay tlat mai a, chu chu a inphan a inphan a in wire ata ti hian a awm a awm a, thluak ah khan a bet nghet a, a tawpah chuan engmah ti thei lovin min siam ta a ni. Zanin ah hian kan tawngkam lar tak chu thalai ho zingah a la hma nakinah ka la piang thar ang tih awm thin turu. Nakinah ka la piang thar ang. Keimah ngei pawn tleirawl laia ka sawi thin chu ni a. A chhan chu pian thar peih lohna, pian thar qualified lohna in neiin ka inhria a. Chu chu thuhriltu ten Bible an chhiar a, Thi thlengin rinawmin lo awm rawh, tichuan nunna lal lukhum ka peng che an tih hi an chhiar uar thei sia. A hei chu ka tlin lo a ni tih hi ka rilru hian a lawm thin nih chu maw. Thi thleng chuan ka thei lo ang ka tia mahse piantharna thu lo ni miah lo kha kha lawmman chungchang sawina a nia. Bible te hi hriat chian loh chuan a lo hriat sual palh theih khawp mai ni. Tiang deuh chuan la hmanhmawh loh pianthar la hmanhmawh lo te a awm thei a, tin chu mai chu a ni lo va, eng nge ni kan tawngkamah Rawng te chu kan la bawl veng chu lehkha han zir phawt ila tih te, naktuk zan atangin ka zir tak tak tawh ang han tih te, kar leh ah chuan hla ka rawn zir ve tawh ang tih te, nakumah exam ka pe ang tih te, ka inbuatsaihna tha lo a tun tum chu ka ti leh lovang. Lo inngaih bel pawhin awm ka ring. A hmanhmawh thlak loh a la hma kan la naupang alawm. Tih te hian mihring nun hi a ti chhe tlat mai nih chu. Thawk a pita a la hma a manmawh tlak loh ti chiau hi a tlangpuiin an tlai duh. An senior hret duh bawk. Chuvang chuan kan nun tak mai hi a la hma nakinah hian enteh kan nun hi lo ti chhe nasa khawp mai a. Pathian thu khan an sawi dawn a, a keiin chu kan tih chi loh nakinah maw? Ding ve la te a ngawi rawh nakinah kan la ti ve chu lo ti phawt rawh u. Chutiang ho chu nia mahse Timothea kha chu tirhkoh Paulan maw i naupanna tu mai ngai nep suh se thusawi kawngah te engkim mai ah hian maw chu chu a lo zirtir hneh lutuk a Timothea te nunah hian i nge ni tleirawl lai atanga Pathian thihna kha lo intuh hneh lutuk a i inchhirna tur te tlem bik ngawih ngawih mai ni chu. Chuvangin Anni chuan tun khan hmang tha em em mai a, Zaninah pawh hian Pathian fak tur te amah pan tur hian muang lo ila ka duh nih chu maw? I fak lo leh mai palh anga, i lam leh lo mai palh anga, i inkhawm leh lo mai palh anga, lehkha i zir leh lo vanga, mi lawmna ang ten i lawm ve anga, i inpe ve hman lo ang tih kha ka hlau deuh a ni. Zaninah hian Pathian thu kan sawi laiin hei. zirna lam tlem an sawi kan duh a, zirtirtute kan lo nihna kawngah nen zirna kawngah pawhin a muan sual theih tlat a hriatna ka nei a, chu chu hmannia tuemaw nen hian Career Guide lamah ka lenpui a, tah chuan Career Coaching an kalnaah khan kan va kal dun a ni. Tichuan chuta kan kalna pa chuan tihian a lo sawi a, Zaninah hian kan tangkaipui ta hi kan sawi chhuak chak deuh a, chu chuan ka hruai hnenah chuan leh lehkha i zir dan han sawi teh an tia lehkha i nu leh pa te nei ngen thawh engtin nge i naupan lai tangin lehkha i zir dan aw ka zir chho ve zel a matric ah engzah nge engang i pass second ah ani 12 ah second ah BA ah second ah MA ah first ah Ani enge tih zel i tum? Ai PhD tih vel hi ka tum deuh mahse kumin khan ka tling ta chiah lo va. Ani PhD chu tih duh ti dawn ti la PhD zawh chuan enge nih lei tum? A ti a, lecture lam te hi ka rilruah chuan a awm ve deuh va a ti a. Chu veleh chuan kan kalna pa chuan a theih loh a ti ni. Ngati nge? Lecturer chuan maw vat ti ve mah la, tunlaia tawngkam lar tak chu short listing a ni a, an han short list anga tah chuan a tha tha za in dil se sawmnga vela short list e i tla sa a ti nih chu. Engvangin first four an la dawn a, matric ah first i ni tawh lo va, 12 i first bawk si lo a, BA first bawk si lo, MA chu i first i tla sa a ti nih chu. Chuvang chuan kha chu i dil thei lo, kha chu i kal lohna tur kawng dang zawng ang aw, i kalna tur ngaihtuah pui lem che aw a ti a. Tichuan an sawi ta nih chu. Chuta ka rilru a lo awm hmasa chu inthlah dah hmasak hi lo van pawi thei hi aw tih kha ka ngaihtuahna a awm a nih chu maw. Inthlah dah hmasak kha Heta tanga ngaihtuahna lo neih loh kha a lo pawi a, a tum ve deuh kha chu a ti thei lo ta phawt mai dawn ta nih chu. Chuan a nih leh exam te pe ve tawh reng reng em? A ti aw pe ve tawh e, engzah ngei pek tawh vawi li? Eng engte ngei pek? An ti a, an sawi an sawi a, e a nih chu. A nih chu ngati nge MA zira? A ti a, ngati nge? I exam zawng zawng kha maw? Any graduate exam chi vek a nih kha. Kum hnih i loss a ti nih chu kan hrethiam em? Kum hnih i loss i exam khan MA qualify tur kha ang pakhat mai la exam hlei nem kum hnih i kalsawn daih tawh a ni aw. Khatiang zawng te ka lo ngaihtuah ngai lo reng reng ni chu keimah pawh khan maw. Any graduate i i hna duh ang reng reng chu any graduate khan a theih vek a a tia. Tin ka rilruah chuan B.Ed zir te awm deuh a tih kha sawi leh a chu pawh a tha lovang a tihsak leh tawh a nih chu. Tikhan a kalna tur kha a ngaihtuah pui a ngaihtuah pui a ni leh eng nge exam i pek chuan i thiam loh ber tih kha zawt a, maths hi ka thiam lo fal a, a dang hi chu ka ziah awm. Thil pali a pawimawh a, chutah chuan English, Maths, GK leh Mental Ability Test chu chu exam nain a pawimawh ngei ngei a, Maths a i hniam tlat chuan Tlin a har deuh dawn nih chu. A tia chutah thil a entir pathum chu awm a ni. Tah chuan English ah 90 i hmu a, General Knowledge ah 85 i hmu a, Mental Ability Test ah 95 i hmu a, Maths ah 20 i hmuh chuan a belh kawm ang an zali pawh ni se i tling dawn chuang lo a ti ni. A dawt leh ah Maths thiam eng ang mah la English a i niam chuan i tling dawn chuang lo. Chu ai chuan 60 vel bawr ah kha tla vek la, 60 vel bawr ni vek la i tling zawk. A total mark chu tlem anga mahse mi duh zawng i ni zawk dawn a ni tih te kha hrilh a, chuta a chawh tak ber chu thlaruk mathematics i zir ang. Naktuk atangin pawlruk mathematics i lo lei ang. A chhan chu mathematics i thiam hma chu hnaimu dawn lo phawt. Chuan thil dang zir miah loin mathematics i zir anga, tichuan kan la sawi leh anga, i lo kal leh ang. Chumi mathematics i thiam loh chuan khalai kha a khai rual dawn tak tak lo va, tia nia mathematics hi ka thiam lo ber, ka zir peih lo ber bawk a, tia amah chuan ni tawh i thiam loh ber i zir peih loh chuan eng atan nge lehkha chu i zir a ti nih chu. Han ngaihtuah chin mah teh, i thiam loh ber i zir peih loh chuan eng atan chuan nge maw lehkha chu i zir leh thih? Thiam belh chak ngai neih chuan si loh chuan tiraw kan thiam loh ber i kan zir peih lo tlangpui turu chumi chu i zir peih chuan si loh chuan awmzia i nei lo a tihna a nih chu. Zaia in tan a tangkai ve kha ka ring a nih chu. Nakinah ka la zir ang, nakinah ka la zir ang kan tih zel tling khawm maw? Kan inthlahdah tling khawm khan a tawpah stress min pe a, hna zawng ngam lo te, exam ngam lo te khan min lo siam ta thin a. Chuvang chuan zanin chu tun hi pawimawh a ni. Tun hi pawimawh ta tlat mai a nih chu. Chuta a sawi pakhat chu pawimawh deuh mai. Kuki ho hi hna an hmuh thei khawp mai mahni pawh kuki an tlin thuak a inhriain ka ring a. Engatinge kuki an tlin theih an tih chuan Manipur atang hian Matric te ah 12 te third class ah third division an rawn pass a tichuan Shillong ah te an rawn kal a Saint Edmunds te Saint Anthony's tih vel te Lady Kin tih vel te Saint Mary's chu an chang pha lo hrim hrim ti. Chan phak lo kha anni chuan pawi an ti lo a. Chuvangin kha Sivengah te Sengkhasia te Sankardev ah te Kha kan hmuhsitna lam ni lo sela an kal a, tah chuan mahse college an kal hian maw anni chuan BA pass in rawn tum lo a ti. BA pass hi an tum ber ni lo a, an tum ber chu hna an zawng a ti. BA kha chu a result kha chu ve chauh an ngai a. Tichuan khami chhung khan tuna kan sawi mental ability te, maths te, English te, GK te kha an zir char char a, tichuan BA kha chu a certificate neih nan chiah, tichuan an pass a, Saint Edmunds a lehkha thiam deuh deuh ho ai khan helaia third division kha hna an hmu leh tlat thin a ti. Chuvang chuan Mizo lehkha zirah chuan pass hnuah BA pass hnuah hna zawn nan lehkha kan zir a, mahse mi chuan BA an kal chung khan hna an lo zawng daih tawh a ti nih chu. Chuvang chuan kan tluk lo ta thin a ni. Unaute u, chuvangin tun hi lo pawimawh lutuk a, zan in atang hian a lo pawimawh lutuk a, tak tunah pawh khan ngaithla mai a, naktuk atang chuan tih rilru kha paih ngei ngei ngai. Maw? Paih ngei ngei kha ngai ta a ni. Chuvang chuan mi hi kan tluk lo kan ti leh thin nasa ni chu maw? Tun an lo hmang tha bik tlat a, tun an lo hmang tangkai tlat a, chu chu an tang khan a lo tha, a inbuatsaih nasa em em a ni. Tin pakhat keimahnia pawh kan tihsual a awm leh a, pak a sawi chu ka pa ten police lam hi chuan duh lo a a ti a, e chu i exam ngai lo mi a ti a, exam ngai lo, exam vek tawng che. Mizoramah hian chaw rualin thlatin vawi hnih exam tur a awm. Vawi 24 ai tam exam tur a awm a. Chu chu i exam ngai loh chuan engtin nge maw i pass ngawt ang le? Hna vang i ti hi maw a van mai nangmah kha maw i vang zawk a ni. Tunlai pawh hian unemployment problem kan sawi turu, unemployment hna vang tih kan sawi ni. Sangni 23 chhung khan sorkar khan hna zanga vel a la a, graduate an tam ropui si a, a vang tih te pawh a dikna chu a awm a. Mahse tunlai ka ngaih pawimawh ber chu unemployment ai chuan employable thalai kan ni angai. Employable thalai. Chhawrh tlak, hman tlak. Education leh Pathian thuina tum ber chu maw chhawrh tlak mihring siam a tum. Hman tlak mihring siam a tum. Chu chu kan nih phawt chuan hna zawk hian min zawng lo thei tawh lo zawk a ni. Chuta tan chuan zaninah hian tunlai a tuna kha a a lo pawimawh em em mai nih chu. Chuan zirna a dawt leh chuan Ka thupui ka ngaih pawimawh em chu thil tha lo bansan hi naktuk atang chuan nakum atang chuan ka hmuam tawh lovang nakum atang chuan ka zu tawh lovang zanin tun aw tun hian i thinlung lo khawih se ka duh khawp mai kan ram thihna lian ber mai chu rut theih thil hi ni ta ni. Zuk leh hmuam hi mahnia training na chuan eng hi nge ruihhlo tih an tih ruihhlo hi hei doctor te in awm a an sawi dan chuan chi thumin class thumin an then nih chu chungah chuan hei i drugs te zu te hi kan han dah lian deuh a mahse maw meizial te sikhar te vape sahdah zawng zawng hi ruihhlo a chhiar vek nih chu. Zan addict kan awm ve em aw te kan ti dek dek teh ang. Sahdah addict khan drugs addict hnenah khan ka lo tawngtai ang che aw Lalpa mi ni hneh thei ang te kan va ti ve nia. Tiraw mak lutuk inti unit tinah pawh hian sikhar mix specialist kan nei ngei ngei a mak ve khawp. Zai pawhin in rilru a lo lang an awm mai thei, mix thiam deuh awm mai thei tawh. Ramnuai sahdah nei in ti thei ve tlat. Hei chapo pui te pawh hi thil hi a lo te ve thei khawp mai a, tiang te te pawhin lo in lak class ve thei lutuk a nih chu maw, tiang te pawh kha awm theih mai thei a nih chu. Chuanin an kan sawi duh chu enteh kan ram ti dam tur hian maw a pawimawh ber chu tun hi ni mai. Pathian chakna ring kalsan teh a tawh. KTP hruaituah chuan in awm, TKP hruaituah chuan in awm pawh a ring chiah lo a, vape zu thin te in awm ang em ka tia, in awm lo tur a ngai thei la. Hete vape zu thin te hi maw tleirawl maw tleirawl ho hian an ngaisang teh mai chu ni maw dam chuan an rawn zui ve hrim hrim ang cheu. Tih hmuh tu kan ni lawm. Chuvangin maw kan ram hi tak takah chuan siam kan tum a nih chuan keimah atang kan tan a ngai. Keimahni chuan kan ṭan a ngai. Mahni insiam ṭha hmasa te hian midang an siam ṭha ṭhin. Mahni inhneh te hian midang an hneh ṭhin. Chuvang chuan zaninah hian pawimawh em em mai chu kan ram ti dam tur hian maw a bik takin Mizo mipa tunah hian AMC kan inthlang dawn a, AMC kan inthlanna hian maw Aizawl hemi khawpui ah hian ward zawng zawng an chher hian hmeichhia hi singkhat 7505 vel bawrin tam ni awm. Mipa kan tlem lutuk. Aizawl khawpui ah ringawt pawh singkhat 7000 chuangin hmeichhia an tam tawh. Nula te pawh tlem a kan fuih duh chu fel rei deuh fel rei ve deuh tawhin awm mai thei a. Ah khang te kha kan ṭan deuh lek lo chuan singkhat 7000 vel chuangah khan a ṭan theih dawn. Tih te ka ngaihtuah mai mai a, enge kan ngaihdan ka hre chiah lo va khalai kha. Mahse hei Pathian ina pasal nei lo tur, nupui nei lo tura duan mi special deuh hi chu an awm a nia, hei chu kan sawi tel lo. Chung chu in lo awm a nih pawn Thangthar Mother Teresa lo inti ve tawp ula, a ni lo mipa pawh Thangthar tih koh pawl a te lo inti ula a pawi miah lo va. Amaherawhchu chu hmannia kha yma General Conference a mi ang deuh lek khan maw Pathian hi thalh mipa ho hian Pathian hi hmangaih hman em em ila chi pawh thlah hman hram kan tum angai. Chutiang ni chuan kan ram hi maw a chhe telh telh a ni chu. Kan ram siam tur hian enteh thalai atanga kan tan loh chuan tute nge maw siam ang le. Ram chu Lalpana ta ni ti dup dup tute hian keimahni hian kan hmangaih lo va, keimahni bul kan tan lo va, keimah bul tan rawh kan tih ngam loh chuan tumah hian siam tur awm chuang lo reng reng. Tiraw? Chuvang chuan ram hmangaihna rilru te Mizo luah hian piang thar leh sela ka duh khawp mai a nih chu. Maw? Ram i hmangaih man a, Pathian i hmangaih man chuan maw i nun hi a hlu dawn hrim hrim. Mahse, enge i aim in life chha tha deuh neih? U Mawia nupui tih vel ringawt le. Khatiang a nih chuan ei a hlu zo tawk lo ka ti thin nih chu. Chuvangin enge kan tum? Thil tha lo bansanna kawngah hian ho tun hi chhandamna hun tun hi zan hin hi hun tha ber a ni tiin ka sawi thar duh nih chu. Tiraw? A nih loh chuan maw nakkinah i tiang a maw cancer nu chuan nghei hmak mah la a awmzia vak tawh lo. Cancer tawh chuan i ka lo advice chu ti char char roh hun hi nei tlem tawh duh ber a nia maw. Chuvang chuan a tlai hma hian zaninah hian aw a tlai hma hian haw u keimahni tana tha lo Pathian in kan nia ni tak chuan Pathian in tih bawlhhlawh hi ui awm in ti em a in i a in thlahlun awm tawh hei fiamtuin ka hriat thlarau mi sahdah Pathian that zia hi han ti daih chu a inhmeh lo daih ka ti a kei chu. Tiraw Bible in Thessalonica min hrilh chu maw in thlarau in taksa in rilrua puma chhandam a awm theih nan a ti a ni awm. Zan hian vanram kal ringawt hi ni lova khawvel tha siam hi kan taksa hian a ngai alawm tiraw. Chumi ni lo chuan awmzia tak tak awm dawn lo. Hei ka pu te kohhran committee te pawn maithei en teh. Kohhran pengah tak pawh hian pa han ruat hram kan duh a, a ti chu kan indaih meuh lo deuh ni tiraw? A ni sak ti thei hram ang em aw kan ti a, chutiang vel chu ni. Zaninah hian Mizo mipa bik takin zuk leh muam lo tiin awm chuan Pathian hmingin ka lo sawm duh cheu ni chu. Zanian Thlarau Thianghlim in lo khawih thar che sela han ti lo teh nuam ngawt ang, Pathian thu sawi nuam ngawt ang. A bik takin TTP hruaitu te nen zuk leh muam ti nasa deuhin awm chuan han sim thut teh u. Ehe! An ti a, I tih tam poh leh chanchin hre hrilh nan a remchang. Ani pawn a nghei theih chuan aw ka thei ve hrim hrim a ti ang a, mi kha theihna phur mai pe ang. Sawi ringawt hi chu awmzia awm vak lo nia tiraw? Tiraw? Mah Pathianin ka nia kan thianghlim tur a ni tia tih zuah bathroom pheiah. Zun in phei ah zu leh tho ziah. Maw? Theihai tui zia chu tih ringawt hi ni lova, ei la ei duh miah lo te hi fak awm thei ni aw. Maw? Chuan i ei i tui ti lai museum in ei an chak ang. Chutiang chiah chuan maw kan nun hi ei awma chhuah chuan mi hian an chak ve na rinawm tlat mai nih chu. Zaninah hian tun ti laia kha pawimawh khawp mai ni. A dawt leh chuan Pathian lamah Pathian lamah tun a pawimawh khawp mai a vawinia hian chhandamna mak deuh chu zani pawn tih ka chak a mahse tih ta chiah lo ila i piang thar em a tlangpuiin piang thar hi chu kan inti deuh zel a chiang chiah lo pawh hian piang thar lo ni hi chu tlemin kan hreh deuh a hospital pakhat retreat kan nei dawn a tah chuan google form in zawhna ka zawt a chutah chuan pi i piang thar em tih kha kan zawt a chutah chuan 75% velin piang thar tih kha a rawn chhang a ni chuan a hnuai leh chiah zanina in thi dawn ta lo vanram i kal i ring em tih kha a awm leh a tah chuan 50 vel a tla ta daih mai ni chu 25% velah khan buai a awm a ni. Tin, 25% vel bawr kha ka piang thar ti ngam lo an awm a ni. Unaute u, zaninah hian thil pawimawh ber chhandamna hian i chiang lo ni chuan zanin i tan Lal Isua i hmuh lehna tur leh Lalpa tan i inpek leh theihna tura hun tha ber a nih ka ring a ni. Chutah chuan i chiang lo nih chuan keimah emaw, kan rawngbawltute emaw, kan upa te emaw hi lo kawm teh. Chu chu tun hi ni. A chhan chu maw zaninah hian kan nun hi boral thei tlat alawm. Muhlum hi khawvel an tam a ni aw. Chung anga i kan lo chiang lo palh hlauh a nih chuan zanin hian tun tih hi kan thinlungah lo lang thar se ka duh khawp mai. Chhandamna ni thil dang hi chu maw thil dang a ni. Hnai nei loh pawn maw kha chu thil dang a ni. Pakhat kan sawi lawk aw. Rom Rom ramah khian Rome-ah khan i tlangval pakhat hi restaurant a chawl a chuta restaurant a chawlhna chuan table pakhatah hian i rawngbawltu pakhat hi nen hian an lo thu dun a chu rawngbawltu chuan tlangval enge heta i tih i lo chawl ve a enge i helama i tih hemi Rome-ah hian i awm hrim hrim ami ni lo ve lehkha zir turin ka lo kal a BA ka zir dawn a ani chu a va tha ve. Ani bia i zir zawh chuan enge i zir leh ang tih a hei hun pum a rawn bawl turin brother ni turin ka inpe ang. Ani brother i ni chuan enge cardinal te pawh kan ni anga a theih phei chuan pope nih ka tum a ni. A va tha ve aw i tumna chu tha. Ani leh pope chu lo ni ta la pope i nih zawh enge i nih leh ang. Ah pope kan ni tawh ber te chuan a bak chu kan thi ve tawng chu. Ani chu ani leh inteh tlangval BA hi i pass dawn tih chiang em? Chiang lo mahse ka tum. MA chiang lo ani brother chu ni ngei dawn em? Ka hre lo mahse ka tum alawm. Pope chu ni thei ring em? A tam hi chu tam a mi bik nih chu ngai mahse ka aim in life chu ni mahse ka chiang lo. Ani leh i thi dawn tih hi chiang em? Aw chu chu ka chiang. Chu rawngbawltu chuan tlangval i chian hi ngai pawimawh hmasa ber ang che. I chian hi dah hmasa ber ang che. A bak chu i chian loh kha chu a secondary a ni. I chian i chianah hian i thlarau kalna tur hi buaipui hmasa ber ang che aw tihna chan chu. Zania pawn unaute u, eng mi pawh nih tum rawh, lehkha zir rawh, doctor pawh ni rawh, engineer pawh ni rawh, Kan nih tur chiang, kan tum chu eng pawh nise kan nih tur chiang lutuk chu saruak vekin kan ti leh dawn a, kan thi dawn a. Chuta vanram kan kal theihna tur Isua hi zaninah hian, tunah hian, zanin ngeiah hian neih ngei ngei kan lo neih dan pawh a lo dal deuh a nih chuan Lalpa ka duh che zanin chu ka rawn inpe thar leh a ni aw, i hma ka lo kun a ni aw ti thar leh turin zanin ka sawm duh che a ni. A chhan chu maw? Keini te pawh hei zirtirtu kan nia, school ah pawh government Mizo High School ah school lian berah kan thawk a, tawng mawi lo ni lo sela thingtlang a thawk Aizawl lo luh chak hian kan thih hin nghak hlel mai thei ni, post ruak kha awm dawn a maw, post ruak lo luh theihna kha chance a vang ropui mai sia, chuvang chuan maw kan tih te hian mi an yes chu an ti chiah lo na pawi lo ve tih thinlungin nei ni. Maw Doctor Famkiman Doctor eh Doctor zir a. U Famkima'n Doctor zirlai fapa nei a, a chhuang ve hian ka ring a, kei pawh ni la ka chhuan ka ring a. Mahse maw, hei Doctor Mama chuan a zir ve a, an ti a, hei kan sawi pawh hian inti thei deuh la chu kan han tawng vel reng hi a hriat ve deuh hi maw. A, tah chuan mahse zangkhat chu a mu a, a lo mu hlum tlat mai nih chu. Kan inngahna hi maw ṭhiah hian a lo awm thei lutuk a, chuvang chuan ṭhiah ve theih loh. Chu lai tak mai chu pawimawh ka ti a, kan sawi kai lo ang ka sawi ṭhin pakhat. Hei nupui pasal te pawh kan nei dawnin ka ring a, kan inzawng mekin ka ring a, zawn thiam deuh deuh te pawh mi sa te hi awm a nia, mi sa lo te pawh hi awm a nia. A van tlai chu awm dawn lo phawt mai a, ah zawna kick ve te pawh i ngai a, chu chu ka sawi thin DZK an tia dil a zawna kick ve tur aw dil ringawt lah a rawn kal nul nul dawn lo a rawn thlak dawn lo chuvain va kick ve te ngai a jei ve te pawh ngai a tah chuan hei ngaihzawng kan neih hian Tunlai pawimawh ka tih chu kan Isu lian ber chu ngaihzawng kan zawn hi ni turu. In hmangaih lutuk te, in hmangaih thiam lo te, tun chu tunlai kan buaipui ber mai hi chu nia. Ah, chutah chuan kan sawi chu zan inah hian in lo awm bawk a, in hmel te a lo tha in glow tlang bawk sia. Ah, chuvang chuan thil lo hrilh deuh chu ka in lak tho ka rin avangin ngaihzawng hi a theih hram chuan kawp ula ka ti ni chu. Ah, kawp hram theih chuan a pawimawh ka ti a. A chhan chu kawp hi a thatna ka hre tawh a, ai luck hi chuan thil hi kan experience nasa ve a, tah chuan ah ngaihzawng kawp that em em na chu pakhatin min ban pawh hian hei helai tlar hmasa kan ah praise team ten awm a pahnih nula pahnih chu an ni pahnih lo ngaizawng ta ila ka kawp tih hre ta se pakhat zawk ah khuan a thin a rim anga mi ban ang maw. I kei kan inthen kha ngai kei chuan oi pawi lutuk ka tih rual khan substitute pakhat ti kha hei rilru a lo awm dawn maw a spare part pakhat a lo awm kha ka hre dawn a an ani chu mi ban chuan amah chauh a rilru nang a tiraw amah chauh a rilru nang kei chu a zan dangah thler danga mi kha ka va rim leh mai ngaihzawng kawp lo that zia chu Rilru an na hman thlawt lo ni mai. Chah chuan i pahnih neih hram a lak pakhat pawh nei lo tan chuan le har hle a. Pahnih neih hram hi lo pawimawh nih chu. A chan chu pakhatin min then mah se la maw pakhatah khan lungawina tur a lo awm tlat mai nih chu. Chuvangin zan inah bialpa nei te bialnu nei zawng zawngin in lo text anga hawnah ka kawp che ti khan lo hrilh tawp dawn nia. Message ka chiar man lo tih awm lo reng reng i type zawh hmain a rawn chhang ang che. Em em a tiraw. Type zawh hma em chuan chhang thei lo mai thei a. Tunge an ti nghal ang. Chuan i lo chhang nang ai tha ti lo hrilh. Aw ka rawn leng dawn lo awm rawh ti kha dawp leh a rawn kal tur chu mai. Aw zalin an kan sawi te chu ngaihzawng kawp la ka tihna chhan chu maw. I ngaihzawng pakhatah chuan Isua lo hmang la ka duh. Isua, mihring chu kan lo inthen leh thei khawp mai. Duati kan tih heuh heuh pawh i maw, han inthen chuan zawngin lo ni deh duh khawp mai. Chuvang chuan mihring inhmangaihna chu a lo limit thin i chu. Chuvang chuan zaninah hian i ngaihzawng pakhatah Krista lo nei la maw? Hei hian a then che a nih pawn maw? Chaktuan a then ngai lo, thlanah pawh luhpui a, thawh lehna kaithawk theitu Krista lo nei la ka duh ni. Chumi kan neih chuan maw mi min van mahse kan confi ve tlat. Chuvangin Isua neitute chu min mi an then dawn te hian a ni maw ka hmangaih teh reng che nen. Chutia min then tlat mai chuan Lalpan hian nang ai tha zawk min pek a tum nih dawn chu han ti la. An hawi hruk hruk an hawi hruk hruk a then leh lo mai ang ti mai. Chuvangin Pathian kan neih hi maw min then ngai lo tu Pathian nei hi ke chu Lalpa ringtute chu Lalpa in min ti thlawn lovang tih hi rin tur a ni, dil tur a ni maw? Chulai chu innghah ngam tur pawh a ni. Amah chu nghak kan tih khan sakuh ser nghah tur a ni lo ka tih kha chu inhrethiam thoin ka ring. Lalpan nizan chu rawn thla ka ti lo ngai lo reng reng. Chuvangin kan zawng ang. Mahse ringtu tak tak chu maw Krista a phun ngheh te chu Lalpa in min awmpui dawn tih hi Chiang takin keimahni hian confidence neih tur a ni. Chu chu kan sawi duh nih chu. A chhan chu maw Pathian zania pawh kan sawi chu ngaihzawng kan han sawi na a pawimawh lai ber chu Krista i ngaizawng hmasa ber la maw. Isuan neih chu nuam a ni aw. Wendera ka chhung ten zin vek sia maw. Ni leng hian pawn ka chhuak lo ra. Thingpui no thum ka ina a bak zawng chu Pathian pawl leh sermon buatsaih in nuam hi ka ti lutuk. Ngatinge mahni chauh pawh him taka min awm tirtu hi awm tlat alawm. Chuvangin khawhar te hi a hnem lutuk a, lungleng te hi a hnem lutuk a. Chuvangin Isua ngaihzawn hi chu ngaihzawnah chuan thlah phal awm lo ber a ni a. Zaninah hian chutiang chu kan lo nei tha tawk lo nih chuan Lalpa ka duh ve che nia tiin Isua hi lo try ve la ka duh nih chu. Maw? Hei nula senior ang deuha an rawn lian hmasa berah palai rawn tir mai dawn a ni tih nghal ngawt kha a ni chiah bik lo. Chuvangin ngaihzawng Lal Isua nen Pathian nen kan inzaihzawng dawn pawh hian maw kan duh ve nia Lalpa tling lo viau mai la ka hmangaih che i la hmangaih tak tak lo mai thei aw mahse i hrilh tam anga in inngaizawng dawn kei chu kan hrilh tlem em a mut pah ten a rilru vak len kan han ti thuak a a ingaihzawn tak tak hman lo lawm. Mahse maw, tawngtaina tunlai ka duh em em chu maw, tawngtai tih hian, Lalpa Pathian ropui, ka ngaisang che ni aw, ka hmangaih che ni aw, nang ai thil ti thei an awm lo, ka duh ber i ni tih hi sawi nasat tur a ni. Thil ti thei a nihna te puang la nangmah hian thil ti theiin a lo chhuak ang. Lalpa kei mi chak lo i ti ngar ngar tan chuan maw, A chak theih loh. Chuvang chuan Pathian ropuina puanga Pathian thil tih theihna keimahni a chhuak tur hian maw kan ka te hian a puan chhuah nasat a ngai. I hmangaih thu te hi hrilh a ngai maw? Ngaihzawng te hmangaih thu hrilh thiam em em maw? Status no thei lutuk mipa status thenkhat phei chu ah chhiar ngam awm loh khawp hian a a pa nep te hian ka hre deuh a. Chutiang ang taka hmangaihna kan sawi thiam a nih chuan lei leh van lal ber thlarau chhandamna min betu hmangaihna sawi thiam hi van pawimawh ta rawh. Kan hmangaih tih hrilh thiam te hi tha a nia. Chuvang chuan Pathian te hi biak hmasak tur. Chutiang chu ka duh nih le a dut leh chuan eteh Pathian lamah Pathian lamah maw a chhan chu thih chauh vanram kai hi a uiawm in ti ve em? Lei a hman hman loh hi a uiawm ber mai chu tun ka sawi duhna chhan chu nih chu maw tun hi an nawm an nawm zia Josefa te hian aw harsatna hmachhawn nan te hian an lo mang tangkai lutuk a maw Josefa ka duh em em a chu a tet lai maw a tleirawl chhuah te atanga Lalpa a lo nei nghet hman khan maw kawng sual lakah chu veng tlang pawp thei a maw le. Isua neih chu maw hete tleirawl lai atanga lo neih naupan lai atanga lo neih ngei ngei tha inchhirna tur a tlem Josefa te kha hente a hringnun in hre vek ang kum 70 ani atangin thlemna tawk a a unau ten khuar khurma an paih ani tawh han ngaihtuah teh i unau ten i han paih che sela i vui thiam hler hler viau i ti. Dik tak chuan te i nuṭah ten helai pheikhawk a letling an lo dah ringawt mai i ang hrep a nia. Tiraw i chet chap. Khuar khur ruah mi an thlak se chu oi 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 khuar khur atangin kan status chuai chuai ang. A rap thlak ngawt ang. Chutiang ang unau te duh loh te chu tawng a chutah sipai nupui in an try leh a nia a biakin KTP an hmang zuk leh muam lo phei chu kan fit a nia tawh kan that nia Joseph a pawh pa ve hian a ring a Potiphar nupui an thlem a kha nu laka a ler hi ka tia ka lo chhiar chiang ngai lo Bible hi ni khat chu thlem a ti maw ka tia a lo ni lo ni tin a ti. He nu thawh rim dan hi ka ti a, a taima ni tin kar tawp lamah hian Josefa chuan hei chu lal remruat a ni ve tawng tih mai na tham hian a thlem a nih chu mawle a mak asin chutiang khawp chuan a thlem thei a mahse maw Pathian a rinna nghet chu maw a tlu ve lo reng reng keini Te reuh te lu kir bip bep he pan lim lem mawng tam hniam te te mi an then a dam chhan ka nei lo ti kan an tia Josefa hi en tawn a hun ve khawp mai a chung mi chu maw Isua phun ngheh te nun hi chu maw a lo tlang tha em a ente a tak tak ah chuan kum 17 atang kum 30 kha tang ania a a hring nun kha hre awm ania Lalpa ente ka classmate te khan maw hnan nei vek ania a ti ve ani maw ka ti Mahse maw Lalpa rinna nghattu chu kum 30 pakhatah an la chhuak chu maw Lal ber dawttu Potiphar ente Lal ber dawttu ah khan zu chang thei a kum engzat nge dam kum 100 kum 80 malsawmna a dawng a nia chuvangin Pathian tana hrehawm tuar hmasa te hi maw Lalpa hian ensan hi hrehawm a ti nih ka ring a tan that chhuah ve chak a nih a rinawm tlat a nih chu. Keini chu malsawm dawng lo tawk a rawngbâwl kan tam. Pathian lamah pawh ti tak tak lo. Khawvel lamah pawh ti tak tak chi awm lo. Maw? Inkhawm apiang a ban nghak hlel reng. College a kal a ban bawk a nghak hlel leh a. Heng hi maw Lalpa pawn a hmang tak tak ngai lo. Setana pawn a hmang lutuk lo heng hi. A chhan chu an hman tlak vak lo. Maw mi ti tak tak zel hi Pathian pawhin zu hmang a mawle. Mi ti tak tak lo man chu Jona kha ni deuh mai. Ka ti tak tak vak lo man chu nia. Jona te lo ni ve lo a ni chuan thu hran ni se la. Tah chuan maw Pathian tan mi ti tak tak chuan Josefa te hian an nun sawi tur chang nga ni aw. Habakkuk-a te hian maw grape hrui thing par bulin olive thing rah chhuah lo se maw lo te pawh hian engmah chhuah lo mah se maw kei chu ka chhandamna ka lawm cheu dawn ti mai. A lawmna i Lalpa dan a ni tawh a, keini chu maw thil thleng avanga lawm, thil thleng lo avanga lungngai te hi kan ni tawh a ni thin em? Han ngaihtuah teh. Tunah pawhin hna hmuh loh avanga stress nei deuh rilru te, ngaihzawng tena then avanga buai rilru te kan awm mai thei. Hete kan lawm nei maw ka sawi ka sawi thung tih kan chu ka hlau a, khawvel an hlimna chin hi awm a nih chu, chu chu hlimna pakhat zawk chu maw outward to inward pawn lam atanga hlimna lo lut a awm a, pakhat leh chu chhung atanga pawn lama hlimna a awm a nih chu, entir nan ngaihzawng ka nei a ka ngaihzawng chu Pawn lam atangin min biak that chuan ka hlim a, ka hlimna chu pawn lam atangin chhungril a lo lut a, min biak that loh chuan ka lung ngai leh a, a sual a ni lo mahse pawn lam atanga hlimna chu kan kawl lo a, kan thuhnuai a awm lo va, maw in leh lo leh thiamna te chu chu a kawl a, mahse tah chuan kan na leh thin. Mahse chhungrila Krista nena inneihna ah chuan hetah hian lawmna leh hlimna a awm tawh avangin pawn lama thil chu a thliar thiam tawh zawk a, a duh ang lo ni chiah tawh lo mahse tah chuan malsawmtu malsawmna a hriat thiam tawh avangin tah chuan a manage thiam tawh a nih chu. Zaninah pawh hian Pathian atanga chhuak malsawmna, thlamuanna leh hlimna tak chu nge i nei a? Outward atanga inward hlimna ah i lo la innghat ve. Chumi ni chuan zanin tunah hian zan inah ngei hian Pathianah hian chhung lam atanga hlimna pawn lama kal chhuak thei zawk lo nei turin ka chah duh che a nih chu. Chu chu a dang tlat mai nih chu. Nu ho te pawh zanin lo kal enteh i fate avangin i hlimna hi i fate a nen hlimna hi awm nge Pathianah Pathian thu tha ka ti em chu lawm fo ro Lalpa ah chuan lawm ro ti te hi tha ka ti em em thar a ni chu i fa te ah chuan lawm fo ro ti ta sa chu lawm loh na nui tur a tam e i nu leh i pa te an lawm ngar ngar ro ti sia chu har khawp ang Lalpa ah a lo pawimawh lutuk zania hian Lalpa ah i lawmna hi innghat a nih chuan Enteh a tha dawn lutuk a nih chu. Chu chu Habakkuk-a te chu maw Lalpa an lawmna a innghat a, khawvel thil thleng retheih leh lungngaih velah khan an innghat lo a, hna leh etc ah an buai tawh lo va, a lawmna chu Lalpa dan a nih avangin a enkawltu Lalpa a innghat a, a nun kha nuam ta zawk tlat mai nih chu. Chumi ang ngei tur chuan kan chah duh che ni. Davida te khan enteh Pathian thu hi tun kha lo hmang tangkai lutuk a, i thu te hi ka ke atan te hian khawn var a nia, ka kawng atan eng a ni an ti a. Ente zania hian kan awm ve mai theih ka rin chu hla zir allergic in awm em? Banah hla zir leh lawk ang aw an tih veleh tian rilru na deuh ngawih ngawih hin awm ve em? Ui an ti leh ta. Zanin chu tawngtai tlaivar tur ai uar peng pawng tha fe zawk. Mahte games khela zing dar thum meng te hi tawngtai tlaivar dawn zan dar sawm em meng hnual ruih mai ni. Pathian biak te hi lo allergic ve em aw tih te ka rilru a awm. Ente Davida chuan maw i thu te hi ti i Bible maw i thu te hi ka ke tan khawm a ka kawng ti eng tu kal dan min zirtir tu a ti. Chu mai chu ni lo ka nunna i mi siam that thin a ama hming avangin felna kawngah te ti ni chu mawle. Bible ring cheu cheu hi kan va in hman tangkai lei e u i ngaihtuah ngai em? Zaninah hian tunah hian chutiang ang tawk a i lo la hmang lo ni chuan Bible ah hian lo innghat thar leh la, Word of God ah hian lo innghat thar leh la, chu chuan a siam thar ang cheng a maw, felna kawngah te a hruai ang cheng a, enteh Bible i pian thar a maw, Thlarau Thianghlim in a hruai te chuan zu in suh i ngai lo. Thlarau Thianghlim zawk hian maw tih leh tih loh turin min hrilh a, kan awmna hmun tur min hrilh a, a dik vek zawk alawm. Chuvang chuan kan mamawh ber chu maw zu in loh a ni lo va, meizial zuk loh a ni lo va, sex hman loh a ni lo. A pawimawh zawk chu Lalpa neih hian nun a siam tha a, felna kawngah min lo hruai mai zawk a ni. Chutiang taka nangmah hruaitu che i neih chuan Zalian hun lawm awm a ni a, chhandamna ni a ni a, i tan zanin i hun tha lo ni sela, Pathian nen i inpawh lehna thar lo ni sela ka van duai aw. Chumi a nih chuan maw lei nun chhiar dan hi lo thiam ang a. Enteh lei nun chhiar dan ang ka sawi rei tawhna kan sawi leh lawk. Ka keimah teh hian a chiang ve reuh thin a. Ka tleirawl laia hring nun ka chhiar thiam loh lai chuan Lalpai ka dem thin. Nangni pawh dem ve na chang in nei ang. Kei pawh ka dem em em na chu ka keimah hian ka dem thin a, FIR hi ka theh lut ve thin ni chu Lalpa ka ei ka hnar hi hmuin ka ring a. A nalh hle mai a han ti ngawih ngawih pawhin awm ka ring lo a. Ei tleirawl lai hian ka hnar nalh lo lut hi ka zak ve a ni chu. Lalpa ngatinge min uluk lo a ni. Tih hi ka rilru hian awm thin ni chu. Lalpa tlem chuan i i min duh tui lo a ni. Ka u te chu lian khawp mai a i zan inah kan kohhran hruaitu te tiat tiat hi an nia. Hei kan chairman ai te pawh an awm kher lo ang saw Pu Ngura te erawh ka pu Hrahsel ka pu Ngura te kan pu te an awm a kan pa te an niang ai lian te saw an nia ka unau te ngatinge kei te hi Lalpa min bawn sai tlat bik. Ngati ka tet em em tih ka ka zawt thin chu ka u te pawn lian vek si eng atan nge mi tih tet bik tih hi ka ngaihtuah awm thin a chutah tet rauh rauh pawhin mak ve te chu ka ke hi a ngil dan hi a ang kual tlat a in hmu thei lo mai mai pawh a tah chuan Mizoram aiawh hian vawi nga inkhel in ka kal tawh a kan cham tih hre India ramah te hian chutah chuan keeper ka nia a tin kan an rawn vuah hi Ka khup kual a goal thei chiah leh nghal a, hei hockey ball hi leng chiah chi ni chu a kual dan chu ngaihtuah to la. Chuang tiang hun lai chuan kekawr zuih khan la uar bawk sia, tuna in hak te chu zuih lo nia, keini chu a a hemi ke ar tuen tang ziah ania, farnu ten min pawh pui lo chuan chuti ngawt hian a thep. Chuti hun lai ke kual chu maw a thar pui lo theih lo nia, a lak theih lo. Chuvang chuan Lalpa lakah min siam dan te ka lungawi lo ve thin nih chu. Mahse maw enteh, lungawina Krista ka neih hnuah chuan ka lo hrethiam ta. Lalpan hmeltha min lo pek lohna chhan hi ka hre ta. Hei pianphangah hian ka lo jei ve bawk sia. Ka jei bawk a, ka hmelthat bawk chuan zanin hunah hi ka thleng thei dawn miau tia Lalpan a lo hria ni tih kha ka ngaihtuah ta. Chuvang chuan hmeltha hi chu pe tel lo tiang. A lo ti kha lo nia. Tichuan hei kan hmel ang hi a lo that em em na chu inngaihna sual a han tluk te an har khawp a. Temptation proof hmel a nia kan ang hmel ang hi maw hei. Thlemna te do tur pawh i awm lo reng reng. Do tur chuan thawh rim hle ngai ni mai. Tiang vel kha nia. Chu chu lawng ente kan hriat loh hian maw thil tha lo maw kan lo ti hian Lalpa hian maw kan hriat miah lo hian thil tha lo siam thin. Tah chuan ka lungawi thei ta nih chu. Chuan ka chhiat te ka chapawi pui lo chauh tawh zawk a. Tin Lalpan lo tha lo ti em em nia ka hriat chu. Tiang vel ka sawi hian hmelchhe ho an lo lungawi ve thei lutuk a. Hmelchhe thlamuantu atan mi lo siam a ni tih kha ka ngaihtuahna awm a nih chu. Enge zanina chu chu enge kan sawi chhan kan tih chuan maw i duh ber hi pe lo che mahse la maw Lalpa hian maw i mamawh dang hi a ngah lutuk Tirhkoh Paula khan a ti alawm vawi thum kha Pathian hnenah dil a a natna ka laksak tur khan maw Lalpa khan engtik ah no my grace is sufficient for you maw ka ti dam dawn lo che maw khawngaihna sufficient grace ka nei i dil tak hi chu ka pe dawn lo che maw i dil loh Sufficient grace ka nei. Chuan a pek loh che lamah chuan buai suh. Pek tur che la ngah lutuk. Malsawmna tur che la ngah lutuk. Enteh kei thingtlang naupang pawh zanin a inhma ka lo ding tawh nih chu. Pathian that zia chu maw? Hmel chu min pe lo. Mahse hmel ai ropui Krista min lo pe a. Chu chu ka thuam a lo ni ta a. Krista zarah khan tih theih kha lo tam ta a. Lungawina tur kha lo tam a ni. Chuan zaninah hian kan dam laia neih hman ngei ngei chuan maw hring nun hi lo nuam a, miten min an hmusit deuh pawh ni se maw kan confi ve tlat asin. He khawvel pawh hian min hre ve lo mahse Lalpa mi hriat ka nih chuan ka tan a lo tawk ve tlat. Lalpa berin min hriat chuan kan tan a lo tawk alawm tiraw? Chuvang chuan maw Red carpet a i kal lo mai thei maw? Mahse enteh eh ka sawi chak lo lo chui zui run a keng sawi dawn nia. Hebraiah khan maw red carpet a kal rinna fak hlawh mi 60 vel an awm a nia. Khang te chanchin te kha sawi a chak awm ta rawh. An nunah khan maw ngaihsan awm tak tak an ni hauh lo a ni aw. An pianna nalh hle ti ni miah lo a ni aw. Isua neitute hi lawm red carpet ah lo kal leh mai thin chu. Chu chu lo pawimawh lutuk a. Zanin chu chu tunah hian kan neih a ngai a nih chu maw. Nei ila felna kawngah Zanin ah hi induh khawp lohna in em? Thinchhia ve deuh in awm em? Aw hei ang mai tura inpeih reng ang hi. Kan thianpa pakhat pawh hi chaw rualin darkar tin thinrim ang a nin ti ni chu. Chutiang vel chi chu kan awm em? Kan nunte siam that ngai lo awm ve em aw tiraw? Lalpa hian siam thatna awm a ni. Ante thil tha lo emaw thil tha dawn ringawt hi malsawmna a ni lo. Keimahnia thil chhia awm paih chih paih chhuah hi malsawmna chu a ni. Keimahnia Pathian duh loh zawng awm paih chhuah hi malsawmna a nia. Chuta tan chuan maw a lo tha lutuk a. Maw thin ter tek deuh te kan awm em? Nghei theih loh nei te in awm em? Maw ente pornography addict te pawh hi kan tam tawh nia. Chungte chu Pathian hian a lo thei a nia, kalsan thei nia. Chu tak chu felna kawng a hruaina chu a ni. Tirhkoh Paula'n ka sawi zo chiah tawh nia. Tirhkoh Paula'n teh pawhin chuan bung li chang riat a sawi kha maw? Lehlam lehlamah nek sawrin kan awm a ti. Tirhkoh Paula te hian nimahsela kan thaw i pik si lo ti nih chu. Chu chu lawm i duh ve em zan iniang ka tih chu ente nek sawr chuan kan awm thin tiraw sawi chhia te pawh kan awm thin a chang chuan chak lo zawkah pawh kan hrang thin mahse kan i pik si lo va ti mang angin kan awm a nimahsela kan beidawng si lo a ti nih chu mawle heng nun te hi zanin atanga neih thei a nih chu ringtute nun tah chuan tawi te kan sawi lawk Zira Rosanga in hriain ka ring a RS a hei mahnia kan ti tia tuna kan album thar ah pawh hian Eng nge official a a video hmasa ber tur a nih ka ring a chu chu kan ti chhuak dawn a tah chuan chuta thusawi chu hei sum lak lu kha lo ngah ve a mahse Pathian lamah khan a kal ta chuta sawi pakhat hriat chu ka pa hian zanah ka mu ngain buia mama Pathian mai sa tawh teh a min ti thin a ti a van nei ka ti ka tiang mu manga mu kha mu a pa rui lai mu lo ni chu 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 ka rilru hian love song sak hi nuam a ti thei lo ti. Tichuan sum tam tak a lak luh a kalsan a, mahse maw ka sum lak luh tam takah hian maw chhungril a ka hlim mai a man a to zawk a ti nih chu. Chhungril a ka hlim mai chuan mi thenkhat chuan love song a sa leh ang te min ti deuh va, ka ring lo khawp mai a ti. A chan chu maw ka sum lak luh aiin chhungril hlimna ka neih hi chu chu a nuam ka ti zawk daih a ti nih chu mawle. Mi hian maw an lar vang lai tak te an nuaih bia zan khatah nuaih nga te an hmuh la kha boruak kha Christmas dawn boruak chho hian zu kal sana maw le enge maw kan hmuh loh hian hmuh thin le Zorema te hei an en ula Zorema hi ka ti lak lo Zorema te hian sarkar nan thawk a an hnan bansan te hi min hna kan zawn laiin thenin nan lo bansan leh tawh te hi enge maw awmzia le han ngaihtuah te kan hmuh loh hi min an hmu maw ni aw ka ti a. Hmanni phei chu hla kan zir a kan siam hma rawn kal a bag a rawn ak vak mai a RS a chu kha eiru thil ka rawn hawn teuh mai tah chuan ua di chhang hi rawn phawrh teuh khawi ka la te ua di a ka zai a ua di chhang leh bawng hnute hi rawn keng teuh mai a va mawi asin a zaina a hniam tawh. Mahse an nun erawh chu a up si ni. Kan hrethiam ang tawh unau te u. Chuvang chuan a lawm zan in hian tun hi chhandamna, min chhandam nan lo chian chuan maw pawn lam atanga hlimna ni tawh loin chhungrila hlimna khan uadi chhang pawh a hlimpui tawh zawk a nih chu. Cafe ropui taka chawlh kha a hlimna ni lova. Princess treatment a dawn kha a hlimna a ni tawh lo va, a dawn apiang a lungawina kha amah a awm tawh a ni. Chu chu a lo ropui lai chu ni. Tin nizanah Zoram chhan hi a nu cancer a an na tawh khawp mai kan kan a, chutah chuan a teh mawi deuh deuh a sawi kan sawi chak chu enteh sap rama mi han sawi te pawh thana a kan Mizo pui te ngei han sawi chiang leh zual hian ka hre thin a, a tak tak daitu te Zoram chhan hi nizanah pawh in harsa ve em? Buaina te nen ti. Chuta sawi chu engteh hman zan a maw? I tawngtaina kha ka rilruah hian a awm a, chu chu kan la ring zel a ti. Hman zana kan tawngtaina chuan Lalpa hna nghet pawn nei lo a ni tia rawn bawl mai a ni. Chuvang chuan maw an account leh van lam account lo zawm teh kan tia kan tawngtai pui a maw? Tun thleng hian ka la puk lo a ti nih chu. Pawisa hi khawl a ni lo. Pathian hausakna hi hman tur a awm a, mi thil phal lo thei lo te lo siam a. Mi kan tanpui kan titi tak takah chuan maw kan rilru zawk hi Lalpan a lo ti a lo siam rem a, a rawngbâwl turin min lo hmang ve chauh zawk te hi lo ni mah mah nia. Chutiang chuan a lo hlim em em a, a chuta sawi chu ka nu a cancer a, chutiang ang chuan ICU ah te kan awm tawh laiin kei rawngbâwlin ka chhuak a. Ka thinlungah chuan i nu hi hmangaih lo mi, i nu hi tiang ang a nih chuan i awmpui dawn lo mi tih te hi zawhna a awm a ni ti. Mahse, Kohhran ho kal tlangin khawngaih rawngbawlna min pe zel a nih chuan, Lalpa a nih chuan min ko a nih chuan ka tih tur ka ti a, i tih tur lo ti ve rawh tiin ka chhuak a ni a ti nih chu. Mi hi maw an lo mak thei ka ti a, ka tih tur kan ti maw tih tah chuan a lo veng thin a. Chuvang chuan an in atangin rawngbawlin tunlai chu chhuak ngai lo. A incheina hmun, a dressing room chu damdawi in a ni. Chuta tang chuan rawngbawlin a chhuak thin. Mite an lo va han mak tin tawh. Mang angin kan awm a mahse kan bei deuh thung si lo. Tirhkoh pawl an lo ti alawm. Kan mang ang lo a ni lo mahse mang angin kan awm thin a kan bei dawng lo. Chu tak chu ringtute zaninah hian kan nei hman lo ang tih ka hlau em em a chu ni. Paula ten maw tan inah chhuak tan in atangin chhuak phawt ila lehkha thawn kan ziak dawn nia an ti lo. Tan in atang zawk chuan an lo ziak mai thin a, harsatna hmun atang chuan an lo rah leh mai thin zawk a ni. Chutiang rah chuah nun kan nei theih lutuk chuan zanin an van pawimawh tehlul em. Tichuan ka thianpa chuan ti hian a sawi a, a tawngkam Zoram chani tawngkam mawi lutuk in lo chhinchhiah dawn nia. Enteh, hmanah chuan i zai nung vak loin ka hria a ti chu en pawh ka en tha peih lo. Mahse tunlai i zai a nung ta em em mai a ti. Zoram chhanin chuan hrilh nung lo se mak ngawt zawk ang chu a ti. A chhan chu maw Lalpai ka be hnem tawh lutuk a. Tunah chuan maw ka nun hi ka sacrifice nasa tawh lutuk a. Ka zai nung lo se mak zawk ngawt ang a ti. Keini chu i tawngtai kha dam in ka hria. Ui ti kan ti ngawt rawh. Nung lo se mak zawk ngawt ang. A pawimawh hle mai a tawraw. Rawng i bawl tawh a ente zan thu thu hriltu kar leh lawk an ruat dawn che a ni aw i lo nia nga zanin ah kei mit chak lo i enge maw ka sawi ti vel hi buaipui suh. A nung dawn Lalpa nen nung lo se mak ngawt ang chu. Hrethiam em? Chu tur zawk chu lawm maw? Keini min an ruat ve tan tu ringawt pawh min ruat tu te hi min lo ruat. Min ruat chuan ka inkhawm tawh miah lo ang ti. A nung thei na ang ka tiang te chuan rawngbawl hrih ngawih ngawih ten rawng kan bawl chuan a nung mawh deuh thin alawm. I hrethiam ang tawh. Chuvang chuan Sanina hian maw Pathian hian ru in ente GKP nula CT Pari tawi te ka lo sawi leh lawk aw. CT Pari in hriat ka ring a. Chutah thusawi min min hrilh chu Dubai ah khan missionary in a awm ni awm tak a nia. A aw ka tak chu ka hre lo. Tah chuan eng na ngei thawh an tia missionary hna ka thawk a a ti an ti. Enge nih chuan Dubai ah chuan missionary in a hian thawh a ti massage parlour ah ka thawk a a ti. Keini chu massage parlour han ti chuan kan rilru sexy nghal deuh ruih mai nia. A engteh mahni chu chu kan project avangin ka hah ve lutuk a Guwahati ah kan zin zui leh ka haw chu e ka taksa chau deuh ka ti massage parlour ah ka kal ve nih chu. I chu khatiang kan rilru ang deuh theuh kha massage parlour aw tah hian lo kal rawh le an ti room ah kan lut a. Khumah khan rose par te lu awm nghal a, a sexy nghal deuh ruih a, thim ruih deuh mai tak tak a. Khan inphelh vek la, helai kekawr te disposable hi ha dawn ni inphelh vek tur maw ka ti a, ka inphelh lai pawh nuam nga ka ti lai ke engtin maw deuhin ka awm tlat mai ni chu a tichuan phelh vek te kha lo ngai a, chuan disposable kekawr te kha kan ha. Ka awm chhung chuan tawngtaina nen hei nuam ka ka thla kha a muang thei lo ni chu an sual lai maw eng emaw pawh ni chuang miah lo va chuta a kan sawi duh zak chu chutiang massage parlour a thawk chuan engtin nge rawng a bawh la a ti lai tak kha ni ta ni chu tah chuan a sawi chu maw biakin ah chuan an lo kal thei lo khatiang an lo kalna hmun takah khan chanchin tha hrilh nan lo remchang a massage pahin chanchin tha ka hrilh a tichuan ka discount a. Lo kal leh khan chak a ni tih chu mi pulpit chauh rawngbâwl tih kan lo tum ang tih ka hlau a nih chu. Nitin kan eizawnna hmangin massage parlour meuhah pawh chanchin tha rawngbâwl hna hrilh thei a nih chuan zaninah hian kan awmna hmun theuh atangin naktuka kan hnathawhna hmun theuh atangin lal chanchin tha kan lo thil thei reng. Tuni hun lawmawm chu a ni a, miten tuni chhandamna an dawnna ni tur lo ni tlat mai. Tiraw, kan awmna hmun apiang a hu i rah tiang u a, i chang ve tiang u a, chanchin tha hriltu lam hnai thawk zel tiang u a, tiraw, uan bih chung chauh Kristian te kan lo ni tih hlawm ni u. Chuvang chuan zaninah hian CT Pari te an lawmawm, kan inhnuai khuan KTPOB kan branch ami awm a, a hming te pawh an sawi ta, Pu Lalrimoa a ni a, two wheeler khala ei zawng a ni, two wheeler khalin ei zawng mahse maw, Hei Bible poster te tinge te reuh te hi maw a nei a, a phur apiang hi Bible khami lehkha te kha pe thin nih chu. Tichuan a ti ti pui thin, a remchang apiang. Mi hian maw two wheeler taxi te an lo khalh mai mai lo, rawngbawl nan an lo hmang a ni. Ho zan in chu tun atangin zan in atang hian tun hi lo pawimawh khawp mai. Kan tih loh chuan kan ti lo leh dawn. Kan hrethiam ang turu. Kan ti loh chuan kan ti lo leh dawn a ni. Chu chu pawimawh khawp mai. I englo i chanchin chu ka sawi tawh dawn lo. Jemima Rodriguez in hriang tawh Jemima kha tuna cricket Indian cricket ni zan lawka i champion ei engeni Australia hne a. Maw ball 34 ah run 27 va chhuak a, out miah loin India chakpuitu kha Christian nula lo nia maw? Eh, ka sawi lo ang ka kan sawi leh a nih chu. Tah chuan chu nu te chu teh Isua chanchin an sawi avangin Mumbai club cricket club atangin an hnawt chhuak. An hnawh chhuah atanga kum khatna chuan hlawhtlinna an nei emaw? Chutah a thusawi a nuam tih chu firstly I want to thanks Jesus. Mi hian an khap thei lo va, an awmna hmun apiangah he nu vang hian hla thar ka dawng nghe nghe hei ka nei vek tawh leh nghal a. Engtiah ringtu pakhat te hian maw min hre ve ngai miah lo hian hla thar min rawn pe thei. Tun hian lo hmang tangkai em a, keimah lo thawk nih chu ka chhir chak khawp mai a. A chhan chu maw ropuina te chawimawina te Lalpa an awmna hmun apiangah an an platform apiangah hian Pathian rawng an lo bawl zel mai nih chu. Chu chu a ropui lutuk a nih chu. Zanina pawh hian kan haw u i chang teh ang u. Petera te zan hian tlem a mawl ve deuh lek, zir sang lo inti te, inkil tawi ve deuh lek a inngai in awm chuan Petera hmang hian lo inchhinchhiah lawk ula. Petera chu maw sangha man mi a ni. Petera hi chu ka rin danin a activity en hian a mawl pawl hi chu nih ve tho chu a ring a, KTP ah pawh hei ah Hnek mai dawn mi ti chi ang hi Peter a nih ve tho ka ring a nih chu maw. Hnatlang pawh ni la a au lung lung ang a, hnatlang lo a chhinchhiah thei vek ang. Chutiang chi i roll call chi ang a ni ang ka ring. Mahse Peter hi chutiang mi len deng ve mai mai pawh ni se la maw. A insit ve ngawtin ka ring. Mahsela, enteh, chutiang mi te mah nise Bible-ah hian lehkhathawn pahnih lo ziak ve thlap a ni aw. Eh, zanin phei chu ka rawn chhiar a, Peter lehkhathawn te lo ropui reuh lutuk. Chuvangin maw, lo inngai hniam suh. I ti apiang hi maw, Lalpan mal a sawm chuan thutling a lo ni vek. A lo ropui vek thei. Chuvangin mihring en angin a en ve lo Lalpa chuan maw kan thinlung kha en mai a ni. Chungte chu a that rawh. Bethel-a Tirhkoh Paula te lo tawng thei te ka van lawm e aw ka ti a. Engtiah Tirhkoh Paula te lo tawng thei te lo tawng tam lehkhabu lo ziak nem lo te kan van neihpui thlamuan a thu sawi hnem em mai. KTP hruaitu a ke chu sawi chi pawh ka ni lo ti te lo awm a ni aw. I sawi hman lo chuan i ui ve ngawt ang. Khawvela thlanmual thlanmual hausa ber leh ropui khawvela hmun ropui ber maw khawvela hmun ropui ber an sawi chu thlanmual hi nia ngati nge US a an hmun ropui tak tak ai khawn a hausa zawk an ti thlanmual hi a chhan chu maw thiamna hman loh te Khawngaihna hman hman loh te, hmangaihna awm trawl te, hlu lutuk inphumkhawmna a ni. Tun hmang hman lo te hian nakinah an hmang zo lo thin a. Chuvang chuan thlanmual hi khawvela hmun hausa ber leh ropui ber an ti. Unaute u, i thiamna te, i theihna te, i zai theihna, i aw te, i fak theihna hi Lalpa tan i hmang hman lo nih chuan thlanmual ti ropui tu atanga khawvel i siam tha hman lovang. Chuvang chuan zan inah hian kan zavai chang tiang u a tiraw? Vawiinah hian i a aw in hriat chuan in thinlung ti khauh su Hebrai bungli chang sarih a lo ti nih chu. Zan inah hian Lalpan a aw a hriat tir che nih chuan thinlung lo ti khauh lo la, Lalpa rawn bawl turin lo inpe thar teh. Lalpa te i lo fak hman lo i aw enteh nazin pawh ka lo lam ve deuh tar tar kha i hmuin ka ring a enteh a chan chu kei chu lam char char i ka tum tawh ni chu ka theih chhung chu maw a chan chu ka zawng zawng hian fak che nuam tih hla kan nei tawh a. A chhan chu maw ka a lama ban ka phar chuan ka lamah hian ban a lo phar ka ring tlat. Chuvang chuan kan kut te min siam chhan hi a siamtu hnenah a siamtu hnena kir a siamtu fak nana hman hman lo hi tera e khan chingan Arsenal no se Arsenal hi ka chan ni awm ve tho na a Manchester te pawh man chuan club lian an ni thin a tunah hian an la ni em ka hre lo a Kan sawi tur. Aw chan chu ma zan a Liverpool an lo ve lutuk a hei club te an nia a ti ka rilru ang ni chu. A kan kan sawi tum zawng chu Premier League ah tiang an an chaka kan ba lo mai ma za pawh ei nge Gauhatia an KTP secretary ka Manchester ka lo chana ka chan ve mo tia ka chan lo pawh ni cheng lo ang. Ta chuan nuam a til tu an chak kha chu mo nu a ro kut beng a hlim tu a van them. Min hre vak lo tute tan kut ka beng a nih chuan chatuan nun min pe a, thihna laka ta min chhan chhuak a, ka nun dan min siam tha tu fak hian nate ka lam lovang le. Mak ka ti deuh chu mahni lawkah khawmpui kan nei a, beginner an lam suau suau a, junior an lam tawh mang lo a. Senior ah pawhin an lam tawh mang lo a, Kohhran upa pawh chu kan lam tawh mang lo. Pathian fak hi tet lai chu tih chi mai aw tih kha ka rilru awm a nih chu. Pathian hi engtiang nge kan advertise ang? Khawvel hi apache apache intute pawn thiam vek ang. Engati nge? A satute an lam lawm. Keini chu member hla lam tir kan tum a, keini tiang kan awm a. Chuvangin min min zui peih lo mai thei. A tha titute hian kan fak angai. Pathian hi kan advertise angai. Chuvang chuan zaninah hian ka sawm lo chu chu tunah hian Lalpa fak rawh. Tunah hian i aw hlan rawh. Tunah hian i thinlung hlan rawh. I ti sual lo ber. Paula te an sawi tam zar kan zo a ni. I aw te hian Lalpa fak tam la, sawi tam la. Chu chu kan duh a ni. A tawp berah chuan nun siam that nan a tawt te chuan kan sawi ang e. Phone ka rawn keng lo a, phone pakhat ka nei ve a. Chu chu entir nan Samsung lo ni ta nih chu. Samsung ka nei a, ka Samsung chu entir nan a chhia lo chhe ta se khawnge ka siam ang. Khawi company ang e a chhia chuan va daih la tha. iPhone servicing a va daih la a tha ngem? Chi lo. Ani tuia lo tla palh se Xiaomi ah ka dah ngem? Dah lo vang. Ani upgrade ngai se la khawnge ka pan pui ang? Nokia company ah e hei upgrade angai tiin va kalpui chi ngem? An siam lo vang. A chhiat chuan ni leh khawiah nge kalpui la tha ber ang? A servicing company ah, a siamtute company ah siam thatna leh upgrade na awm a nih chu. Unaute u, nang leh kei hi Pathianin duh tak a siam te kan ni. Pathian kut chhuak kan ni. Mak tak leh hlawhawm tak, danglam taka siam te kan ni. Chuvangin harsatna i neih chuan zu ah, sex ah, A servicing center lo ah i lo kalpui ang tih ka hlau. Chuvang chuan harsatna i neih te, nangmah thiamna te, finna te upgrade i ngaih phawt chuan nangmah siamtu Isua ah, chhandamna petu che ah, hmangaih enkawltu che ah, Chutah zel chuan Servicing Centre Lalpa ah zel lo inpe thar a, ama tana lo invawng thianghlim a, finna leh malsawmna lo dil zel turin ka chah duh che a ni. Chu chuan a enkawl sei lian ang cheng a, dam chung nun hlu tak i nei ang. Chumi tan chuan i theih tawkin Lalpa fak la, i theih tawkin chawi mawi la, khawvel hi nuam i ti berin ka ring a ni. Thuchah kan sawi Lalpan kan tan malsawm rawh se. Amen.